Mizoram Creator Fest kha December ni riat ni kua leh ni sawmah khan Aizawl Club Park ah khan BR Studio khan kan buatsaih a, chumi ah chuan Zonet leh Mizoram Youth Commission khan thil tha tak niin min hriatpui avangin min organize pui a, organizing partner kha Zonet leh Mizoram Youth Commission khan an ni a, chuan closing function kha Governor khan tha min tihpui em avangin min rawn telpui ve a, chuan a hnuah khan hei Ministry of Donor ah pawh khan an rawn highlight nghe nghe a ni. Chuan he award hi ih health leh fitness lama channel tha ber ah khan ih Doctor ZR Thiamsanga kan ih doctor thiam tak kan politics ah pawh kan eng nge mi pawimawh tak lo ni bawk leh hei eng nge thalai te leh health lama hma kan sawn theih nana video te a lo siam thin te kan lo hlawkpui zia tih lan dan chu ih mipui vote a ni a. Ih, keimahni na kan duh kan thlan a ni lo a, voting kha a awm a, chutah chuan vote kha hmu sang ber a ni tih kha ih mipuiin an duh ber channel a ni tih kha a ti lang a ni. Chuan he award hian cheng sing khat pawisa fai a keng tel bawk a, chu chu ih eng nge award dawngtu ten ah staff te nena an lo thingpui nen ho an lawm theih nan pawisa fai kha a keng tel a ni tih kha a sawi nghal bawk a ni. Lawm hle mai aw. Lawm e. Ka channel thlirtute zawng zawng in zavain chu vei leh vek ule. Tun tumah chuan a hlimawm lampang rei lo te ka rawn sawi dawn a ni. Mizoram Creator Fest Sanghnih 25 a vawi khatna atana BR Studio in an buatsaih December ni riat atanga ni sawm inkar a neih takah khan hei vanneih thlak takin Mizoram Creator Award YouTube bikah Best Health and Fitness Award ka dawng hlauh mai hi thinlung takin ka lawm a ni. Tin, a hlan na ni ah khanin kha Governor kha khuallian a ni a, engemaw rokhawlna lian tak avangin award hlan na ni ah khanin Ka kal thei lo va, pawi ka ti hle a ni. Ka nominee puite pawh kei aia dawngawm tak tak an ni a, a dawngawm lo ber ka ni zawk in ka hria a, ka phu lo hle in ka hria. Chuvang chuanin he award ka dawn theihna tura min lo vote tute zawng zawng pawh inchungah lawmthu ka rawn sawi a ni. Tin hei hun tlem tak karah in lamah award te min rawn hlan leh zel hi BR Studio neitu Pu Bena te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a ni. Tin he Creator Fest hi I Do Play hi main sponsor a ni a, an ti tha hle mai a. Mizo thalai te tana Mizo culture te leh a khatiang ang India ram khawvela pho chhuak thei tur hetiang ang ruahmanna a siam an rawn sponsor hi thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin hei Zonet TV leh MYC te Organizing partner niin theihtawp an chhuah bawk a, an chungah pawh hianin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tichuanin nia hei hetiang ang Creator Fest hi a vawi khatna a ni a, kum dangah pawh tih leh zel tlak niin ka hria a, hei hi kan thalaite tan pawh challenge ropui tak A, niin ka hria a, hei keini ang upa tak tawh te pawh hetianga min rawn thlang hi a ka phu lo hle tih ka rawn sawi tawh kha a ni a. Engpawh ni se, keimah pawh hei hianin i challenge nasa tak min rawn siam a, Mizo te tana theih ang tawka hriselna kawngah pawh nasa leh zuala mipuite tana beih hi ka tum a ni. Chuan le hei, Christmas a lo hnai leh tawh a, Christmas hlim tak leh nuam taka hmang turin duhsakna ka hlan theuh cheu a, tin kum thar sang ni 26 lo thleng tur pawh dam tak leh hlim tak hmang turin duhsakna ka rawn hlan bawk cheu ni e, ka lawm e.